Pu Hlir chibai le. Tunah hianin Builumah hianin in engzat vel chiah nge hemi Serlui kamah hian lo khawsa cheu tih? In 60 an la awm. In 60 a. Chu chu chhungkua angin an la awm tihna mi? Enge in la awmna chhan helai khua hi in khaw hlui a nih vang hian a nuam in la ti hrim hrim nge? Helai hi kan awmna chhan chu a nuam kan tih vang awm pawh kan ni lo va. Kan nu leh pa te kan lo phum a maw? Khami han chhuahsan vawng vawng kha an lainat awm lutuk a. Kan fate nula lek lek tawh pahnih ngawt kan phum tawh. Kumi i tui chhung velah khuanin thlanmual zawng zawng khan phum vek tihna a ni maw? Aw, a chim fai vek tawh. In engzat veng nge chim? Bulum khuah, bulum khuah in zawng zawng hi chim fai vek a ni mai. A ni le Pu Chhiatni thatni velah engtin nge in kal dan? Heti lai a awm te hian engtin nge eizawnna kawngah hianin engtin nge eizawn dan deuh ber hi? Kan eizawnna tlangpui ber chu sangha man hun deuh ber mai. Kan nula khan tlangval te pawh hi lehkha thiam lo mahni pawh hming deuh thiam lo khawpin mawlin an sei lian tawh a ni. Builum chu kan lut dawn ta a, Welcome to Builum, Builum khua kan lut tawh dawn a nih hmel e. Awle thlirtute in zavain chibai vek ule. Tun tumah chuanin a Serlui kam maia awm Builum khua in 60 bawr vel cheuh awmna khua a an hotupa ber Pu Hlira kan kawmna video kan thlir ho anga he Serlui kama in 60 cheuh awm si ah hianin engtiang chiahin nge an lo in rel bawl dan tih te ei leh bar lak chungchangah te a buai thlak em naupang school luh chungchangah te leh khang zawng zawngah khanin harsatna in tawk em tih te zawhna chi hrang hrang kan han zawt a tin chhiatni thatnia te a buaithlak em tih te thlengin kan han zawt a nia chung zawng zawng chu Builum khupa Pu Hlira hianin min chhang vek a chutiang video te chu thlir tur a awm dawn a an khaw chanchin la hre ngai lo tan chuanin a ngaihthlak nawm teh a nia chuvang chuan video hi a tawp thlengin in lo thlir theuh dawn nia Builum khua hi sawi tawng khan Serlui kam mai a awm a nia Kolasib Atanga KM 12 vel a hla a ni e. Awle tunah video chu engpawh ni sela inthlir ho phawt mai teh ang aw. Awle tunah hianin ah Serlui eh hemi Puiluma in la awm tawh te zinga eh an khawpui pa ber i ti mai teh ang. Chairman ang deuh a ni mai ang chu. Ah chuta Serlui ah an hotu pa ber Pu Hlira tawi te kan han biang a ni hian thil chinchang a hre turah ka ngai a midang pawh an kawm tawh tho tho in ka ring a youtube thenkhat ah te in hmu tawh tho in ka ring a a zawhna tawi te hemi kan kal chhan leh ah hemi Builum han kal tak ah chuan eng nge a chinchang tawi te a kan hriat fiah theih nan tawi te han be lawk ila tha awm e Pu Hlir chibai le ami Builumah hianin maw hei kan rawn kal a engmah chinchang hi kan hre vak si lo va ah hei in tiang kan han hawi a tam vak lo chu la awm a a khang vel neuh neuh kha zawhna tawi te kan zawt lawk duh che a tunah hianin Builumah hianin in engzat vel chiah nge hemi Serlui kamah hian lo khawsa cheu tih kha khawngaih in min hrilh thei em? In 60 a chu chu chhungkua angin an la awm tihna ami? A ni le helaiah in 60 a la awm ta a chu chu eng nge in la awmna chhan helai khua hi in khaw hlui a nih vang hian a nuam in la ti hrim hrim nge a tih leh ah in la helaia in la awmna chhan hi hei kawng te chhe si a khua ah han hla ve ang reng si a eizawnna kawngah te lo har sign lo buaithlak thei a eng nge helaia in la awm duhna chhan a nuam in tih vang nge eng nge khalai kha tawi te in. Umm helai hi kan awmna chhan chu a nuam kan tih vang awm pawh kan ni lo va helaiah hian ih hemi serlui tuikhuah chungchangah hian compensation ah hian lungawi lovin kan awm ta a tichuan ih hemi lai Pu Dawnga hun lai khan. Pu Dawnga hnenah khan sawrkar khanin i bial chhunga Hydel Project a chin chhuah tur lungawi lo khu ti fel tur ni tiin. Sorkar thu pek khan thu a rawn kal ta a. Chuan anmahni pawh Pu Dawng te pawh an lo kal thla a, ADC Pu Rinlian te pawh an lo kal thla a. Helai public meeting an ko ta a. Tichuan kan lungawi lohna te, kan lungawina ang chi te pawh kha engkim kha statement an la ta vek a. Tichuan helaiah hian ih chutiang anga min tih zawh tawh hnuah chuan Pu Dawnga hian helaiah hian in lungawi lo a la chhuak thei si lo va, ih hemi tuikhuah hi lo lian zel dawn se sah chin tawh bawk si lo va. Tah chuan ih engpawh ni se la compensation ah lungawi lo a la chhuak thei ni si lo va, in compensation a in lungawina hmuh hma loh chuan helaiah hian in la awm tur a ni. Aw. Tiin helai in hmun helai hian min chhiah sak ta a nih chu. Aw aw aw. Zawng khan maw. Tichuan ih kan han chho a lehkha kan rawn pe vek ang chu an tia. Chuan lehkha an rawn pe ta a ni. Tichuan an lehkha ah chuan Old Building chhuahsan tuai tur thu hriat tirna. He lehkha hi hmuh atanga ni sarih ral hma in ni siam en tur i sa tur a ni. Tih kha lehkha min rawn pe ta vek a ni. Tichuan helai hi ih min ih en dik sak ta vek a maw Pu Dawnga te ho khan helai hian in leng vek a tichuan in VC ten fel fel takin siam sela helai hian leng thei vek a ni. Tichuan ih helaiah hian inhlawhna pawh nei thei tho vang a, tichuan NR te pawh an hnuk thlang a, inthler kawng te a tul ang te tuikhur kawng te eng emaw kha in lo thawk ve tawh mai dawn a ni tiin Pu Dawngah hian helaiah hianin thu min pek a awm kan ni. A nih chu e khai a story hriat chian chuanin ah Kan beng var uar uar mai lawm le. Ka lo hriat thui ngai lem lo kha lai tak kha maw. A kal vawi thum kalna vel hial a ni tawh helai phei hi chu. A ni tak chu i sawi takah chuan ka hre fiah ta uar uar mai. A ni leh maw Pu Hlir. I ti ti hian in 16 velin awm i ti tawk a. Helaia lawk khawsa hi i hemi bui luma in la awm hi in 16 vel a tling i ti tawk a. I ti em khan ni chin khan. Aw. E e chuanin in 16 la awmah hian maw engtin nge NREGS hi hemi khaw chhungah hianin a tih theih awm si lo a inhlawhna tih vel hi engtin nge inrel bawl dan hi khimi reng te kawn new builum an tih khimi awpna hnuaiah hian in awm tihna mi Aw. a nih chu. Khitah i hemi Bawktlang DC chu hnuaiah khian kan awm ta a. Aw aw aw. Chuan helai te hi i a huap chhung vek a ni ta a ni. Aw. NR ah chuan Heta tanga kan dil chuan kan pawimawh tuikhur kawng chu kan han thawk ve mai bawk a, tlangin. Tin, i khawlai kawng han tihfai tur te emaw tul pawimawh tul bikah chuan i kan VC te pawhin min rawn tihsak ve mai a. Amah chu tlangpui chuanin i hei NRA tunlai hian cut hi an deuh vek tawh mai a. Chu an cut naah chuanin Khi lama thawk lovin ka inkat tir zung ta mai nih chu. Aw aw aw. Chu ti chuan kan E e e than thawk lem lovin. Aw. A katna kha an la a chuan a pawisa kha chu in account a rawn lut mai a. Aw. A awlsam mai lo chutia ni loh chuanin ni khata han thawk tura han chhuahna kha motor chuan man nen a buaithlak dawn lutuk. Ei nangmahni tan maw. Aw. A khi kalkawng khi ka rawn hmu thla a hnim a nih khi khi Engtin emaw tiraw NR hlawh atang te leh eng emaw tin han tih sak che ula tha ka tih pui khawp mai khilai khi chu Helai hi ka rawn la thla a helai ke kal tan pawh a hlawhawm rul te maw helai tlem kan sawi ang a aw hun hmasa khan chuanin hei unit president ka nih lai khan block lamah hian ka tuan e ngawr awi sawi hmain unit president hi tih chu i i hemi unit mnf nge eng party nge i lo nih tawhna thin e zpm a ni chu tunah i la ni mek em Ni lo a chuan chuanin min hriat ta vek a ni. E e helaiah unit an din tawh lo tihna. Hetah i khaw khatah hetah boot awm theih lohna VC awm lohna ah chuanin unit a awm theih lo a ni. A nih chu aw aw. Tiang hmun khatah min hruai khawm ta vek a ni. Chumi lai chuan i chutiang min hruai khawm hma te chuanin i khilai kawng khi ka tur nasa a kan sat a ni. Tin a contractor lampang te pawh a rawn thawk tho a. Mahse tun tum hi chu hei engti dan nge ni ti hian a hnim ta reng mai a. Keini thuneihna kan nei tawh si lo a, kan sawi thei tawh bawk si lo a. Ti hianin a awm hnim ta mai zawng a nih khi. Keini lo saih theih chu ni hauh lo a, amaherawh chu nia kan video lo thlir fuh te an lo awm a nih tak chuanin khilai kawng khi chu khua helaiah khua ang deuh rawhin in la awm a, a veivahna kawng atan chuanin a hnim mah mah. Deuh chuan ka hria, ka rawn la thla tho a maw video in. A khi lai khi chu a thu nei tu lam te pawn han tih sak cheu se chu an thei nih chuan in lawmawm viau ang. Ka sawi tel dawn ni helai teh kha maw keini lo sawi tur chu ni hauh lo mai thei a marawh chu ah motor ka rawn kal tlan ka rawn tlan thlak khan a hnim em mai a nge niang ih motor kal na atan pawn a hnim tawh a a hreawm tawh a mihring tan pawn ih nitin in ei leh in chawk lakna kawng a la ni reng tho si a khilai khi chu a NR hmang emaw te pawn a han zam dan te pawh awm si aw ka lo ti ka lo ti thla maw chu chu lo helai ah khua ang deuh hialin loh khawsa si a han eng nge niang a ngaih pawimawh awm khi ka ti a zawng zawng khi chu ni chuang lo kawng zat ve chin khi chu a fai tha a amaherawhchu chu helam rawn hnaih lampang a zat ve aw chemlui chhak atang hianin khilai khi a hnim phei khawp mai a hei fur a intan dawn chu a fur tak tak hman sam lo nih phei chuanin khilai chu furah chuanin he khai mihring tan pawh ke kal tan pawh tawn deuh nawk nawk chu a ngaih hmel a ni. A lan danah khi chuanin nia han inzawh thui vak ka tum lem lo a ah kan inhria a pu hlir te nei hi chuan kan in ngam tlak a hei tiang kan han zawt a ni mai a hel hetiang lampang tak hi ka la zawt lo a hetia kan vlog tak ah leh ah youtube channel te kan lo neih a hminga kan lo nei ve tak ah chuanin tihchhuah atan kan tia ah kal satliah mai lo thu chiang zawk te han zawh kan duh avang khan pu Tlir hi kan zawt ta a ni a. Aw. A ni khawp ang. Chhung leh khat te helai a ino phum vek tawh siang a tiraw. Khang hang khang han chhuah sen a han pem vang vang kha chu thil nia hrehawm tur tak chu. Engtin maw i tih pi? Kan fate nula lek lek tawh pahnih ngawt kan phum tawh. Umm. A nih chu. San ila chuan tui hnuai an awm mai bakah an thla hi nuam thei lo reng. Chuanin ka pu hlir a zawh chak deuh deuh ka la nei amaw? Sawmi tuna i tui saw lai tui tlinna chin saw hei a thlang lawk khu ni mai khu kan hmu anga khulai khu khulai thlang lawk khu khu a ni mai helai chu tlang a kam a kam ang deuh thaw a la ni thaw thang a khumi i tui chhung velah khuanin thlanmual zawng zawng khan phum vek tihna a ni maw? Aw. A chim fai vek tawh thlanmual taka phei chu saw lamah sawn daih ta a ni. Saw hian a chim fai vek tawh saw. A ni leh maw Puli? Sawmi i serluiah sawn tah sawn maw in engzat veng nge chim i rin? Sawmi tui sawn. Eh a chim bulum khuah bulum khuah in zawh zawh hian a chim fai vek a ni mai. In zan hi chim a chim i ring em? E chim teh reng mai tunah hianin in sawmriat leh pakhat bawr vel kan nia ih tui min chim tan tih khan maw a kha tunah hianin ih a chim fai ta vek a ni a chim fai vek bakah ih khua atanga ih kem chan ve vel hi tui hian a rawn chim chho leh tawh a ni. Aw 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 a nih chu le. A mual a mualin a khaw nawt a ti mai ang a khaw mual mualin a chim tihna a ni maw tawh amaherawhchu kha hemi tuipawh hi helai hi zohna lai ber a nia a han teh khanin power lam an teh khan kem hnih la chan ve a ni. Eee khang ho ih field te leh thlan mual te leh yma hall eng emaw pawimawh zawng zawng Saw tuna tlang lang duai saw maw lianpui saw maw forest tlang a nia Forest khan quarter an sa ve pangah sawn. Forest tlang sa chim lo a chim lo hram a a dang hi chim thil vek tlang te hei health sub center tlang te chim fai vek. Pi a ni leh maw zan velah hian a khawhar tlak i ti thin em? Khawhar thlak ve e. In in tam lutuk tawh si lo a current te lut si lo anga tiraw? Lo lut nan te an englo hi kan lei a battery kan si ve a. Battery hmangin phone vel pawh in charge mai ni maw? Khawhar thlak duh khawp ang. A ni leh pu chhiat ni that ni velah engtin nge in kal dan i heti laiah i invui mai nge khitah new i rente kawn scholarship khaw chhung new bui lamah khan i han inphum mai nge heti laiah in la inphum mai kha hriat a chak awm ka ti. E khitah new bui lamah inphum tawh maw? Ruang a rawn la mai tihna a ni maw? Pawh kan nei tho tawh a, mar chu khi lamah khianin kan inphum. An rawn phal ta lo ni bawk tlang khian maw? Helai a inphum maw? Aw aw aw. A vang khan khi ta. A nih chuanin khuar in kal i lo vel te pawh a buaithlak a ni deuh nuai dawn nih chu. Ti mai ang helai ah entir nanin tu emaw a tawng mawi lo ni lo sila a tawng huat eh enge ning tawng thu chhe lo ah chhiat that loh tawk seng inleng tur te tan pawh khanin khilai atanga rawn chhuk mur mur kha. Kawng te lo chhiat phei chuan fur laiah a harsatna chin a awm ang a, inleng pawh duh ang zanin neih tam pawh a har dawn a nih chu. Helaiah khilaia mi ina han in khuar in eng nge niang ih han in nghah ringawt kha a ni thei bawk si lo a, helaiah fate lo boral palh eng emaw thil thu ah pawh helai mahni in ngei a han in vui kha kan duh vek dawn sia maw, chulai tak pawh chuanin nia engtin nanin a inlawm na lamah pawh duh ang zan chuanin a buaithlak ve deuh ang ka ring. Umm. A ni lem maw pu pakhat chiah ka lo zawt leh lawk che ih heti lai a awm te hian engtin nge eizawnna kawngah hianin engtin nge eizawn dan deuh ber hi lo neih vanga engtin nge lo te in la nei nge engtin nge. Umm a then te chuan lo kan nei bawk a. Huan te pawh nia tawh. Aw huan te pawh kei te pawh ku huan te pawh kan nei a. Umm. Chuan ih lo nei lo te hi chuan kan eizawnna tlangpui ber chu sangha man hun deuh ber mai. Umm. Sanghai kan man a. Aw. Chuanin kawrchhiah te khan an hralh leh ta a. Umm. Eizawnna kawngah chuan a harsat ka ring lo. A chhan chu a lui lam sa leh a eng emaw thlai ilo vel maw a la tha duh dawn tlat a khang hmang khanin a harsa lo ang ka ring. Kan eizawnna tlangpui deuh ber chu ni mai. Umm. Tah hian. Aw. A nih chu. School vel school vel chu awm lem lo tawh hetah hian. School pawh khi lamah in luh tir vek ang tawh. Awm lo. A ni leh engtin nge heta tang hian langin an kal mai nge khita khitah an han awm chho mai. Sikul hi kan harsa khawp mai a. Aw. Tunah hianin thenkhat te chu mi ruah ten Aw. ih kawlhri pah te tunah te pawh kan tute pahnih te pawh hi hu bik ih saiphai ah Umm. Mi luahin tunah hian eh kan kal tir mek a ni. Umm. Helaiah sikul kal bai naupang sikul kal rual hi an tam mai tawh tunah. Aw. Mahse tel pawh sikul kal thei lovin An tam tak kan awm ta a ni. A ni chi le. Tin kan nula khan tlangval te pawh hi lehkha thiam lo mahni pawh hming zeuh thiam lo khawpin mawlin an sei lian tawh a ni. Umm. Engemaw lian vak sikul pakhat lian vak lo te tal te chu awm ve sela tawh. Aw. SSA ho te pawh hian sikul te rawn dah dan kawng chu awm thei se chuanin. Umm. A anga hei entin a tunah hianin ih hei kum 20 vel kan awm tawh a. Umm. Khalai naupang te te chuan nula tlangval ni vek tawh mai ni. Umm. Lehkha zir lovin an nula an tlangval ta mai ni tunah hian. Aw. Chutiang chuanin ih lehkha thiam lovin in tam tak kan puitling zo tawh a ni. Umm. Kan nula tlangval zo tawh. Umm. Chu chu ih helai kan khawsak dan an deuh ber mai. Umm a ni tak chu nia ah lo khawsak dan kalphung pu hlir a khan an sawi a nia tikhanin a chiang viau kan ka hriat a a tih ngaihna vak hi awm bawk si lo ah ti mai ang thuneitu ten an rawn bawh zui miau loh chuan maw ah hetia hma lo lak vak ngaihna kha awm bawk si lo a a ti tur ten a helai school nei a tha e a rawn ti te a nih lem loh chuan an nawr vak ngaihna kha awm bawk si lo maw engpawh ni sela nia ah Pathian kutah hian innghat zel mai ila maw kan finna leh kan eizawnna leh kan khawsak phung tur chu Pathian in a rel zel mai a kei chu a nuam ka ti hrim hrim a helai a awm hi khawpui chhung ri mup mup a awm ai chuan maw ti hianin mahni duh a thalin huanah ni se khu kawmthlangah kuhva sangha man leh a khang vel hmang khanin eizawnna kawngah chuanin a ping em em pawh a ni chuang lo a kei chu nuam ka ti phian mai a hmun te hi dai nuam sia. Helai kan hotu ten kan VC ten bawh tak sela chuan ti tak hian kan awm lo vang. Nia. A chhan chu ih inthlan campaign lai teng te pawh khanin ih hei Congress te ih party ten lo kal a ni. MNF te pawn lo kal a Pune sangah MLA nih lai ngei pawn lo kal a. Helai kan awm dan hi a hmunah ngei lo kalin ih ruai te hial a rawn hreh a. Tiang chuan kan inkawm ho a. Kan harsatna zawng zawng kan sawi ta vek a ni. Sikul kan mamawh a. Chuvangin mamawh tam ta her sap te ta te pawh kan mamawh a. Chuan kan han sawi ta a. Ani chuanin e sikul chu mathei lo nei chi nih chu. Tunah hian helaiah hianin matric pass in awm em? Matric pass in awm chuanin sikul pawh an run thei nghal ang a ti. Eh a rawn ti maw? Tunge tunge tih kha MLA tih kha? Pu Rinsang khan maw? Pu Rinsang tunah hian eh a la bial tawh a la MLA tawh a fel an ti tlat Pu Rinsanga hi. A bial chuvangin helaiah eh. Matric a qualify fel awm si lo va, eh engpawh ni sela heta an awm si loh chuan kan a ti a, tichuan bawk tlang lamah khan kan awm alawm khi lamah kan ti a. Tichuan helai hi sikul kha din mai thei tur ang khan Pu Rinchhang khan a sawi ta a. Tichuan ani pawh khan a hei helai hotu pa ber awm a, Pu Ramhlin a awm a, ani hian kan inbiang a thil engtin a fel mai ang a ti a. Chu chu kan VC te hian kha thua kha an bawh zui ta lo a ni. Umm e VC ten an bawh zui chak loh vang zawk a ni maw a lan danah chuan i sawi dan hmangah chuan bialtu mla kha chuan a rawn ngaihven viau chu a ni maw sawi danah umm nia an ni tan chuan in an buai si a hetah a bawh zui tur ten an va bawh zui chak ve kha ngaihna lai a awm thin a maw khawtlang inrelbawlna ih an mawhphurhna dah tur atan VC kutah an dah miau avang khan an in direct a tir rawn tih ngawt thu kha a awm lo a, an tih nan VC thu in tikhan an ti chawp zel tur a ni ta a nihna tak a nihna takah chuan chu chu VC village council khawtlang awp tura an tangka tangkaina a ni chiah reng a ni a nihna takah chuan tiang ah hian VC tha leh tha lo hi a hriat khawp mai a tuna VC sawi te an chhiai ka tihna ni lovin VC tha VC tha chuan khawtlang inrelbawlna hi a chak a tin hmasawnna pawh a lang zawt zawt mai thin a VC tha lo ah chuanin a hnung tawlh zawng hian kan kal emaw tih tur khawp hianin zun in leh khawtlanga waiting seat thleng hian a lang thei a ni a chhe rem rum a tikhan thawm that awm lovin tiang khawp chuanin VC tha leh tha lo inkar hlat zia a lang chiang thei em em mai a VC tha phei chuan futsal leh eng emaw game and sport a tha lai tana ih thil tha te hi a lang zut zut mai nia ih thingtlang khaw te tak te i ti mai ang thingtlang lam hmuh sitna lam ni lo sela tiangah pawh hian VC tha ah chuan futsal te hi khawpui nan neih phak loh te hian nei thei daih zel a nia chu chu ka zin hnem tawh a ka zinna ka pal tlangna ah hianin ka hmu hnem lutuk a futsal a awm reng mai a tih tur a mak hle mai a khual a lian si lo han tih mai tur ang te maw kha kha VC chak an VC te that vang leh chak vang leh office lama hotu lu te hnena an bawh zui peih vang a nia kha kha chu a nihna takah chuan i sawi ang deuh chuan nia amaherawh chu ni e khua tlem a a school em han din tur chuan leh eng emaw ka tih ang awm tur chuan an ti pawh a ni maithei a khalai kha chu maw eng pawh a ni sela. E harsa tak takin hei tam tak te chu retheihna avanga school naupang sikul lut thei lo lut tir thei lo tam tak an awm a ni. Tunah hian scholarship ah te han kal a an lei chhumna chin si lo va school fee te la tam si chawi lo tam si a tam tak te in kal tir thei lovin a rawn let leh zel a chuan naupang engmaw zat te tunah hianin school kal an awm a ni. Awle engpawh ni se pu hlir a lawm lutuk aw an inkawm thei hlauh a ka lawm lutuk e. Awle ka ti zung kha Tun tum atana Builum khawpui pa ber Pu Hlira kan kawmna video kan dah chhuah thei chu ni leh ta mai sela kha a sawi tak ang khanin harsatna neuh neuh chu an lo nei ve nasa khawp mai a, Pu Hlira ngei pawhin kan khuaah nula tlangval lehkha ziak ziak leh chhiar thiam lo te pawh hi an awm tawh hial a ni. School kan neih loh vangin a ti a, thil ni thei deuh mai a ni a khang te kha. School a awm viau si loh kha chuanin tin khawpui lama zirlai han feh chhuah pawh kha mi inluah leh eng emaw vela han awm kha chhungkaw lam harsatna nen inluah man te lo to nen khangah pawh khanin harsatna lian tak mai a lo thleng thei reng mai a lo ni a. A engah pawh chu ni sela Pathianin vengin a awmpui zel tur a ngai ila an eizawnna kawngah te leh an hriselna kawngah te pawh Pathianin a veng zel tura ngai ta ila a tha viauin kan hria a ni. Aw lehkha ti zawng kha kan rawn tihchhuah theih chu ni leh ta mai sela thlitu zawng zawng te inzavaiin a mang tha leh vek phawt mai ule.